le ka thon thu chiar lo ngai thatu te ama sa in chibai le ve ku le tun thlenga ka thon thu chiar te min lo ngai hlut saka in lo la ngai thlak zela wangin lum thu ka hril chewa lo la ngai thla zom le zel turin ka som chewa chuan comment hi alawin off le thin hi boi ka ti hle maya he hi keima ti ni lawani ti min lo hriat sakula comment a thei lawani poi in like tal min lo pek sak zel turin in zawa in ka han som le chewani e man lai hian ramhla tak maya chuan lalram pakhat hi a oma chu lalrama chuan englai mai poi in eile in turte an nyang nar em reng maya chu lalrama mi puite chuan na an thopu angai lova mitin te chu an nun dan anuam sa em vek maya an e khop mai ba ka chuan an lalram chen oma te chuan tam tak an shalbel zel boka chu wang chuan an lalram chu eile in mai ba ka po chuan sumle pa ya te an lo hausa in an lalram chu alo ro visual tel mai ani chu tiang din muna an lalram an din theina chan chu engdang wang ni lovin an lal ro pui tak mai jemi za chuan magic thingrem nein chu thingrem atang chuan e tur tam tak mai an lalram pum puina anei zen reng lo tur chu englai mai po chuan alo chuak reng maya ma se hun engemaw chen nuwa chuan chu magic thingrem chuan a thil ti theina a hlo tatlat maya a chunga tang chuan enge turma alo chuak thei talawa chu chuan lal jemi sa chu a chungin amang ang em maya hun rei tak mai nuam sa taka alo om than to awang chuan rethei taka nun han man le chu angai ngam talawa chu wang chuan alal rama mi pui ho hna chuan thu pe in e turte an thei to pa thok chuak turin a shila chung an ei tur tho chua sa te chu a hna chuan lo chung khom zel tura shilin poisa an hu chua ang te po chu a hna ronda zel turin thu apeta a thu pek zom lo tu te chu na taka shem an ni zel tur thu apuan tir boka ti chuan an lal thu pek chu mi pui te chuan an zom nge anga wang chuan thei to pin na an thuk chan ta ama an wam sa taka an nun thin da nang chuan tu ma chu an nung thei to lawa mitin te chuan na sa taka na an tho ta ka wang le e tur tuin nai e tur te an nei tak lawa wang chuan chu lalrama chuan dam lo na le shi tin reng alo leng chan ta chu lalram chunga nula mel thaber mai freya le anule pa te po chuan chu har sat na chu an lo tok ve ni tin na sa taka na an tho wang le e turan taksa in amamu angte e tur an nei le si lawa wang chuan freya nule pa te po chu an lo dam lo ve ta chu wang chuan freya chuan an chung ko tan chuan a thei to pin na chitin reng a thuk ve changa anule pa te chuan a ha awanga adam lo ve palte an hlawa wang chuan freya chu na sa taka na thok to lo turin an shil mol thin ani ni khat chu freya chu an huan chunga na thok tura awakal chuan an huana chuan kelnu liam tuar lo hi awa muta chu kelnu chuan a chan puina amamoni ti sha in freya chuan anin lama ashwai hong ta freya in kelnu alo pom hong chu apa chuan lo mu in freya hna chuan chu kel liam tuar chu thataka engkol tur le alo dam huna chuan a hnude te an sur thei abi sei thu alo shila freya chuan apa in titura ashilang chuan ti in chu kelnu chu duat le mangai takin a engkol ta hun engemaw chen nuwa chuan a hliam te po chu alo dam fel ta ni chutia alo dam fel ta ka chuan kelnute chu an sur chan ta kelnute an sur te chu shalchen vele in chumi poisa mang chuan freya chuan anule pa te
enkol na tur alo nei thei pha ta a ma se anu le pa te chu hun re tak lo dam lo to an ni wang chuan an la tha chuak thei mai chuang lawa chu chuan Freya chu atilunga yin lung che takin atap ta a engtin nge mo ka ti le tak zelang o ka thei to ka chwa ve chung po in kanu le pa te an lo tha chwa the na turin engma ti thei ka nei lawani hi ti in atap zoi zoya chutia lung che taka alo chala chuan kel no chu abula chuan lo kalin amui chuan arun no ka Freya chu khoilai hmuna emo shwai du ni om tak mai hian a phi cheng mai boka chu Freya chuan lo she thiamin kel no chu azui ve ta top maya ram nuaya hunenge mo chen an kal nuwa chuan phul zawle nuam em mai hi an va thleng ta a chulai hmuna chuan kel nu tam em mai hi an lo om le ngala Freya chu makti le angai na shelo tak maya adin reng lai chuan Amazon la deuh taka jang chuan meiche pakhat alampan chuan arun kala chunu chuan Freya hna chuan chibaile nula ke hi helai mun veng tu le enkol tu angel kani e ti in arun soita a Freya po chuan chu angel chu chibai buklet ve in a hna chuan ain mel sha tir ve ta ngala angel hna chuan chulai mun lo shwai thleng tu kel nu chu ama ta nge ani arin thu zo yin an huana hliam tuara achar dan te a enkol dam tak dan ti le tu na chuan a hna lo le tu aduni arin thu te ashila angel chuan tak mu ka kel hliam tuar ilo enkol awangin ichunga kalum hle mai chuan he kel nu hian helai hmuna alo shwai chan che hi chan thatak a om nge yin ka ring ani ichunga thil dik lo a thlengem ni min han shil te ti in Freya chu a han zo ta Freya chuan an lal ramin har satna nasitak mai an tur dan te an chunga thil thleng zong te chu awa yin angel hna chuan a soi ta veka chutia Freya yin a han soi zo vele chuan angel chuan thil engemaw hria chua alo nei ni in alanga Freya hna chuan ole ka she thiame chung thil zong thlen tir tu chu soi lo mala in lal zemi cha ani nge yang ti kalo ring thei ngala ni thil om dan dik tak chu abulte changin kan shil tiang che tia soin Freya hna chuan thil thlen dan zong chu a soi chan ta a tun ma zong chuan chulai hmun phul moi le hring nuam em maya chuan mihring te chu an du huna an local ve thei thina angel chuan magic thing rema tang chuan ei tur tin reng te ti chuakin mihring te chuan an du to kin an ei thina ma che hun engemaw chen nuwa chuan chu magic thing rem chu abawani ti angel chuan che chuakin a thin rim ta hle maya aru tu te po chu tu dang ni lovin mihring hote lal zemi sale ami ten ni ti a she chuak ta ngala angel chuan magic thing rem chu lak le du in zui tumma se mihring te khovela chuan alu thei lawa wang chuan magic thing rem chu ala le thei talawani chu ta tang chuan angel chuan chu phul moi le nuam em maya chuan mihring hote an kal chu arem ti tabik lawa mihring te nen anin kara in lai chin na thatak om thin chu ti cha in alo om ta ni angel chuan Freya hna chuan a soi chun zum le ta zela in lal chuan magic thing rem chu rubo ma se ka thil ti theina tel lo chuan magic thing rem chuan engma ti thei ane chuang lawani chu wang chuan ei tura har satna in lo tok ta ti na ni chu magic thing rema changa in du duwa ei turte in la chuak thei reng ani chuan mihring hote hi na thona chang shelovin in lo that che tel mai don ani chu wang chuan chu thila a thlen chu du lovin ka ti top sakta ni hi
hun rei tak engma na thuk lawa in lo om reng do wangin na in han tho ve ta ka chuan in taksa tin alo tuar lo tawat mai ni hi ti in Freya hne na chuan a suita a angel hne na changa chutiang thu te a han ngai thlak nuwa chuan Freya chuan thil om zia dik tak chu alo she thiam ve ta a an lal zemi sa chuan magic thingrem chu angel hne na changa thil pek adon anga an vai chuan an lo ngai vek thin ani Freya chuan angel lungoi lo mel tak mai a hanen chuan a hne na thil dil chu a shem em maya ma se anu le pa te dam na tura du em awang chuan she hle ma se angel hne na chuan a khongai na adil ta a ke ni ho hi magic thingrema ringot kan lo in nga wangin kan ti swal hle ni ti tuna I thu soite ka ngai thlak ta ka chang khan ka she thiam ani ma se kanu le pa te le midang te po an lo dam that le theina turin min ran pui sham turin ka ngen che ni ti in angen ta ngoi maya Freya chu mi rilu thiang hlim le mil nei tak mai ani ti a hria to wang chuan a khongai ta a chu wang chuan a thil dil te a hlotlin na tur kong chu a ko mu ta a Freya hne na chuan ole a thae ka kel I lo chan hima wangin keipo in rul let ve che hi ka du lom chu wang chuan in ule pa te an lo dam le theina tur kong chu ka ko mu don che ni ma se ka thu soite hi ngun takin lo ngai thla iron ti hlotlin nge angai thungang in lal jemi san hne na chang chuan magic thingrem chu min ron lak let sak turani ti in a soita a Freya chu alom ta hle maya angel hne na chuan lom thu a soi nu in angel chuan a thil ti theina mangin an lal rama chuan ada le ta ni Freya chuan lal in lam chu apan nga la lal in chunga chuan luruk dan tur angai tua ta a ma se lal in chunga lu atumek la chuan cheswal palin kung khara changa Lalfapa lo chuak chia chu azuk bo ta rop maya Freya chuan lau thong tak chunga Lalfapa chu a hanen chuan minaran mai anilawani ti a sheta a tlan chiat ngal mai chu a han tuma ma se Lalfapa chuan abana chuan alo man bet mana Lalfapa chuan Freya hne na chuan tungei ni engwanga helai hmuna hian lo luruk tum ngei ni ti in a han zota Freya chuan chu langwal chu Lalfapa ni ti la shelo ma se lal in chunga chuan a cheng ve ni ti she thiamin a hne na chuan a thil ti tum te chu a soi chuak ngam talawa chutia angoi ring awang chuan Lalfapa chu a thin rim ta a Freya hne na chuan engma I soi du lawani chuan sipai te kaman ti rang chenga tanina an khung mai don che ni ti in avauta a Freya hne na chuan ama chu in hmel ria tir ngalin an Lalfapa braina ni thu chu a soita a Freya chu a hlau thong ta em maya ma se du thlan tur dang ane chuan lawa wang le anu le pa te a chan him theina turata na magic thingrem chu angel hne na hlan let wat adu wang chuan a thil ria chung te chu Lalfapa braina hne na chuan awain a shilve ta vek ani Freya hne na changa magic thingrem chung changa thudik tak te a han ria chuwa ve ta ka chuan braina chu a thu ria chuan a chong ta hle maya ni rei lo te kalta changa apa du amna wanga an lal ram mi pui te tur na sa jia te amit nge ya alo mu ve vek to wang chuan ani po chuan Freya chu chan pui adu ve ta a ti chuan Freya hne na chuan ole I thil ti tura chuan keipo in chan pui ve che kadu ni kan lal rama mi pui te tur na le anril cham na te hi to wat turin kadu lom chu wang chuan magic thingrem chu ilak theina turin keiman ka chan puyang che ati a ma che Freya chu a han en wang chuan
a in che na te wang chuan lalina chuan an lo hre chuak mayang ti a hlau ta a an khua in che na dur lar em maya chuan Freyai chu shuayin alan dan chu a thlak dang lam tir ta a Freyai chu alo mel thasa em mai buk nen chutia thum nu moi tak mai te a hanin bel ta ka chuan a mel thajia chu ama zong a yin alo lang chiang zual ta hle ani an din mun le ni na te ain thlau em chung po a chunga braina a fel le a hoi hom em reng mai chu Freyai chuan makati in angai sang ru hle maya chutia thum nu moi tak mai ne na ain che dang lam nuwa chuan Lalfapa braina nen chuan lal in lama chuan an le dun le ta ni Lalfapa braina chuan apa lal zimi sa ne na chuan Freyai chu in mel sia tirin an pui huala ni thu a shil ta a lal chu alo lom hle maya Lalfapa braina ne na chuan Freyai ne na anin ne na tur chu buat chai ngalvat ani tur thu alo shila Freyai po chu thataka lo dong sungin anin ne na buat chai ani ma chuan anina chuan lo cheng veri turin asum ta ni an ruah man na te akal tuan awang chuan Lalfapa braina le Freyai chu an lom dun hle maya an pani chuan magic thing rem an lak le thei hun tur rem chang chu an mel dun taran maya ni ti chuan zan khat chu Lalfapa braina chuan Freyai chu pindan tereu te mai lal zemi sa pindan bul maya chuan a hruai ta a chu pindan chunga kil khata chuan magic thing rem a chunga changa e tu tin reng ti chuak thei tu chu ruak hwai hian alo oma Freyai in chu magic thing rem chu akuta a han khoi vele chuan thom danglam tak mai hi aron chuak ta a an pahnia angai na shelo tak maya anin en reng lai chuan an hnung zona wardrobe chu lo in hongin an hnung lama pindan thuruk chu an ma chuan aron lang ta a chu pindan chunga an han lu chuan lalnu kum engemaw zat bo to chu khuma hian ni khoshilovin alo mu reng mai ani Lalfapa brainan chu pindan chunga lalnu alo mu reng mai a han mo chuan makti in a au chuak ta thot maya a au thom chu lal zemi sa chuan lo ria in chu pindan chunga chuan engthil nge thleng ti ria tumin pindan lam chu aron pan ve ta ngal vata pindan kongkabula chuan dingin tunge khalaya khan ti in a han awa pindan chung chu a thim deuh ruya wang chuan Lalfapa braina le Freyai te lalnu bula an ding chu chiang takin awa mu thei lavani lal chuan aron man chuak man mayang ti a hlo thon awang chuan Freyai chuan braina bana chuan chelin pindan chunga tang chuan man mo takin atlan chua pui ta dora lal chuan mu man vuai ma chela tu tinge an ni ti chiang tak chuan a mu thei chuang lavani lal chuan veng tu hote chu pindan chunga lo lu ru te chu chui ngal va turin a au tuara ama chuan lalnu chu ala omem ti enfia turin khumlam chu apan ngal vat thunga lalnu chu khuma chuan alo lamu reng ani ti a han mo chuan a thode hwaya ma che abula Lalfapa braina chi a han mo chuan Lalfapa braina chuan thu dik a hre chuak to ni ti ria in zui turin pindan chunga tang chuan man mo takin atlan chuak vele ta ngalani chuti lai chuan Freyai chuan Lalfapa braina bana chuan kain angel chenna phulmoi tak mai omna lampan chuan atlan pui ve dora ma se akong tak chu alo ria chian to bik lawa wang chuan kong laka chuan an han bo le nok boka lal zemi sapo chuan an hnunga chuan lo zui ve zelin Afapa braina chu aming chuan akaulum lom mai boka
lal zemi sa chuan arunum phak lek lek to tia chuan an ma zona chang chuan thil eng pup mai hi lo langin an pathum chuan chu eng chuan arun khu ta hlup maya mit khap kar le ka chuan mun jana dai hian an lo reng to maya angel chuan ama chen na phul moi le nuam em mai na chuan alo shuai hi alo ni a Freya in angel chu a mu vele chuan magic thing rem chu akuta chuan ava pe ngal tamata anei tu dik tak ne na a hanom le ta ka chuan magic thing rem chuan a thil ti thena te chu lo nei le le in thing rema chuan e tur chiten reng mai chu alo khat le ta vek mai ani angelin magic thing rem akuta keng a han mu vele chuan lal zemi sa chu angel na lampan chuan chak taka tlan phein magic thing rem chu angel kutatang chuan alak sak le ta a man ho takin atlan chiat pui ta ngala chu Lalfapa brain na chuan lo mu in apa ina thil thalo ati non le tur chu dan tumin man ho takin a zui ve ta a apa chu pha in awa pum bet ta a lal zemi sa chuan min thate ka fapa inu nunna ka chan him theina turin he magic thing rem hi kamamoni ti in brain chu alo shila lal chuan brain ne na asoi chwa du ngai reng lo thilom zia dik tak chu asoi chuak ve ta a Lalfapa brain na ane tira khan lal nu chu a chau awangin Lalfapa brain na ane nu re lo te a chuan ni khoshilovin zui ta ngala lal chuan nupui chu a hmanga awang chuan alo har chua le thena turin a thei to pachua a hausak na zong te chu seng jalin mun jan jana changin doctor thiam tak te an lal rama chuan a kaulu ta ma se doctor tam tak te nupui engkol tur chuan lalina chuan kauto ma se tu ma chuan lal nu chu an la ti har chuak thei chuang lavani ama wang chuan anu chu tiang din huna chuan alo ding ta ni ti Lalfapa brain chuan shia a ain thiam lo a hlo awangin lal chuan chu thu chu brain laka chuan alo je plat mai hi alo ni a anupui a hmanga mai chu har chua tir le chu atum awang chuan lal zemi se chu ala be dong du chuang lava chu wang chuan magic thing rem chu mangchang kaya doctor thiam tak te ala rama chuan kaulu le zel ala tuma wangin magic thing rem po chu lakle le atum hi alo ni a Brainan apa thil ti chan te a han ria chua ve ta ka chuan apa chu dem lovin alainat ve ta hle zoka Braina thil enge mongai tua ngoi renga adin lai chu lal zemi sa chuan rem changa lo hmang le in magic thing rem nen chuan man mo takin atlan chile ta a ma che angel chuan athil ti theina lo hmang chuakin lal zemi cha kutatang chuan magic thing rem chu olsam te in alak le sak le ta ni chung thil thleng zong te chu Freya po in amita alo mu ve ka wang chuan lal zemi sale Lalfapa brain chu akhongai ve ta hle maya chu wang chuan chanpui adu ta a angel ma chuan in ngai tlom taka kunin an la ram chu chan him saksham turin angen ta a tunchina chuan an mani e turte taimataka an tho chua ve zel to tur thu te tiamin angel ne na chuan an lal zemi zapo chu athil ti wang chuan ngai dam turin angen sakta chiama chutia Freya in angen chiam ta ka chuan angel po chuan an mani chu akhongai ve ta a chu ba ka an thil ti diklo te ani ria chua ve to wang le taimataka na tho to te anin tiam boka wang chuan an mani shem zel adu na po chu ti top adu ve le ta zo kani ti chuan angel chuan Freya ne na chuan athil ngen chu ti hlotlin ani tur thu ashila
ma che lal chemi san he na chuan an thil du te chu ati hlawlin sak don ani chuan alal thuthleng chu akal chan ve thung tur ani ti in a hrilh ve boka lal chuan an pui le a fapa brain chu a hmangai em awang chuan angelin ti tura a hrilanga ti chu adu ta a fapa brain he na chuan ka fapa brain tuna tang chuan kalal thutlenga hian I thu ve to thung don ani ti in a hrila apa dam lai nge ya apa lal thutlenga thut chu Lalfapa brain chuan she deuh hle ma che an chung kwa le an lal ram ta na ati thei tha ber om chun ani siwang chuan apa in ti tura a hrilang chuan ti turin ani po chu a in tiam ve ta bawk ani ti chuan chutia an in rem fel hnuwa chuan angel chuan freya hne na chuan damdoi an lal rama mi te an damna tur le anu le pa nge po an lo damna tur chu a peta chumi hnuwa chuan a thil ti theina mang chuak le in an pathum chuan an lal rama ada le ta ni an lal rama an le ve le chuan freya chuan angelin damlo ti ta na damdoi pek chu damlo zong ti hne na chuan a han sem ta damlo ten chu damdoi chu ane nu re lo te a chuan chople chilin anna zong te chu lakianin alo om ta ngal zel ani chumi hnuwa chuan angel hne na anlo intiam ange chuan lal chuan alal thuthleng chu Lalfapa brain hne na chuan a hlan chhawng ta ama le anupui chuan lal in chu an chhuwa san ta Lalfapa brain chuan freya chu nupui tan nein an nupa chuan chu lal rama chuan ro an rel dun ta an lal ram mi pui te hne na chuan dik taka ro relin taima taka an mani e tur te thok chuak theu turin an zir tir ta zela an lal ram po chuan ma alo zonin lim takin mitin te chu an om ta zel ani ole a top hlenga ka thon thu chiar in lo ngai thla ka wangin in zawai chunga lum thu ka choi le tuna chuan bible chang toite ka lo chiar le lo ka nge khonga in lo ngai thale sham don nia thu fing te bung som paruk na ka du lai hi kan chiara nge ina te chu lalpa kol ti ro ti chuan I thil ruwa man te chu ti nge in a omang fel lo taka de chua tam taka chuan fel taka de chua tlem te a tha jok mishing ril ru in a kong a ruwa mana a kepe ne ro chu lalpan a hruai thin thu chik taka don mi chuan thil tha a donganga lalpa ringa piang chu an ni hlo ang a tha hle mai lalpa kan rina a thu anga kan nun kan hmanga ni chuan min hlo kan lo ni don ti na ni chu kan ni tin nun man na hian pathian thu kan oya a thu anga kan nun kan man hi a poimo hle mai bible thu in jiak zong te hi kan soya tan te kan chiar tan te kan ngai thla ka tan chau ni lovin kan ni tin nun man na kan nun pui tur ani ti hi kan va in kan she thar le cheu don nia